Mike Mongsel thi August samni saga jupo sampu pariata Germany ram khopakhat mi noi khat le singruk chenna Oldenburg a chuan alo pianga apa hi Bernd Mansell ne in anu hi Suzain Mansell ani no pang harwang le thotha thatak ne in adventure lam nom ati in angai na hle thina sumle pailama po chunga khosak ba ngai tak anni awangin anu panlai hun po nuam ti takin amang ve thina ni hun local deva Mike po arupa ve deva chuti lai chuan anu le pa chu anin kara buina ne awang chuan anin then tamaya hemi nu hian Mike po anu Suzain bola chuan chen chun zomin Suzain hian midang laka fa me Chiah Maria chu nei le in apa Barn po hian midang laka thau fa Daniel anei ve bok ane Barn te nu pa chu in then to ma ni se an fa pa Mike hi an thla thlam lovin khwilam ve po Mike hi ana po in an duat view renga anu fa Maria le apa fa Daniel tenen po chuan anin po le ane unaw dik tak ang maya khosa in an ani Burnman Salt hian afa pa Mike mi ji hi are chiangin ni panu pang fel le polai tak ani ziate a ria adventure lam nu mati thin ba ka mun sang sanga hanjin kulte nu mati ji ria in ram sang sanga tlo kol pi fo thin bok ane hemi tuma Mike a sin tur po hi Burn chuan afa pa chu kum som pasari mi chok ne ma sela aring tok emema angai to lem lo ane July ni khat sang ni la song parokania Mike chu na chungte bola malta ajin adu thu arila chuta chu na bilnu German mi thau Antonia chulai huna language course zero mek chu vacation man pa atlo atum ane mun sanga Mike hi apain lozin kulpi photo chin ma se tuntuma ero chuan ajin dan tur khesi adang dewa ama chuwa malta kalchu atum ani achung tele lein na emo athi de tel lova ama chuwa ajin chuna masaber tur ani maltaram hi la chiang lo kanom ta ken han sui chiang don ta ila heram tru te hi Mediterranean tuipia thlir kar pakhat ani Sicily Italy chimlam KM samnga vel chawa hla a ani herama hian mi nuai nga vel chi chengin square miles za som ni pani chawa zaw ani bok rammoi le nuam tak ne in Europe ram dang tene na khaikin pon aboru ki anuam tok viwa thlir kar ani angin tuipui kam mun te chu amoin zenvei wak mi engmo zatin kumtin an tlo thina ni an crime rate an niam ma ram him le munum taka ngai ani thin heti la hian Mike hi kumsong le pasari chau alani ama chawa jin chu achungten an rem ti sak mai hi mitam tak chuan thilpa ngai lo ni in an ngai mai thaya mase pa in hun sang sanga ajin kul pui thina ton chi da tangin engkip mai zira achung te po hina mi ji enin ngai tu ngaya an ruat lem lo ane te chuan Mike chuan July ni riat sang hile som paruk chuan maltaram ko pui valeta chu athlengta chuta chuan abinu nen chuan in mo in hunlim tak an manga munnom tak tak te tlodonin an hlim hle ane unakala Germany rama an let le hun chu alo thlengta Mike chuan maltaram nuam tak mai chu hosan a hre riau maya mundang dang te chu latlo kuala la chamri chu ti tluin achung te po a hril rangal boka ti chuan abilnu chuan Germany ram lama alet santari ani heti la hian Mike anu Suzain chu Germany an ina omin apa Burn ero chu Croatia chul an man lai ani Mike an malta ala cham de tur thu a hril poin an beng khonin dialna an nei lem lo Maltaram marchak tuipui kam Northern Harbour district Sliema anti khuwa chuan Mike chu kalin helai khu hi amoin alun thin hle maya mi po an cheng tama khwalzin te pon helai mun hi an tlo tamber an thin nge Sliema hian Mike hi hotel Astra chuan ai ngata security camera alandan chuan July ni som pariat jing dariat lemni som thum pakua Mike hian a room number zale pangana chu chu sanin dar ko le minute soma hotel reception lama chuan akala hotel duty hena chuan engenge masoin azonate azot nual bok chumi hnuah chuan a room lama kal in darak hadonvel room chunga chuan oma
chumi hnu dar ko lam ni somnga panga chuan room chu achu asan le ta ani CCTV a alan danin hemini hian mic hian t-shirt pol ha in backpack aka a phone chu kota akeng bok tin a bag chunga chuan GoPro camera le portable charger te a document te credit card le paisa te a aktel bok ani chumini chun borok chu a thiangin khuapo a travel vol le maya alum po alum ve hle ti chuan mic chuan hotel chu chu sanin long an thun na mun tuipui kamlam chu apana chulai hmuna chuan mountain bike cycle kan ti mai an chi kha manchoin ni khatata na ho ani a cycle ho hi lombardon hi in apole dumin ain tial ani ti chuan dar som le minute som pakhat chuan mic chuan apa chu WhatsApp a voice message thonin mountain bike chu ho a maltaram hanfan atum thu asila thalak po alo thunvat tur thu ahril bok ani mase chu thu chu barnan afa pathu sai a hit nun ber le abiak nun ber tur chu alo ne reng mai anu le lam hian mai khian achung te hi abetami alo chute chung chun achung te hian ngai thatlo na po an nei chung lova mai chu thil tia chun a boi deuh ani ang ti chu an ngai dan ani baka hlim taka hun na man laya lovati boi ve sek mai po chu dikin an thelo po ani ma na le July ni somni le pani alo ni chuan mai kanu suzen le afarnu maria te chu mai ka muk turin airport lam chu anon panta a hemini hi mai ka lo ho hun tur ama a aron seilok ani a mase mai ka mel reng reng mu tur a omlo mai kanu chuan Frankfurt lama layover nein chuta chuan an lo om ni in angai dawa phone mong chuan afapa chu biak han tuma mase alo in switch off tat mai voi engemaw zat a khawng hnu pawh chuan biak tlang thei ani ta reng reng lo mai ani chutiang ni taka chuan mai kan alo hona tur nia a sei airlines chu bepop le in chuta chuan mic chu thlona chuan a chuang ve reng reng lo ani ti chu an ri chuk ta ani chu thila hriat che chuan sujain po amang angta rang takin police kalin afapa bo thu chu July ni somni le pathum jingdar nia German police te hena chuan report asim ta ani thilom dan sujain in German police te an thil chuan an lo ngai poimo na samaya rang takin Malta ram police te chu pepuk mangalin thilom zia an han sil vele chonga chuta Maltese police te hena changa German detective te thudon chuan an zawai mai chuan ati hril hain an bara khei tak zet ani Maltese police te chuan mic chu ni lai mai lo zum to in biak po an lo tum reng to alo ni a July ni som pariat jinga mountain bike a ho ne na a chuk chu alo kir to lova chumini chu an mun hun ber alo ni ve tho mai alo ni som pariat ni ve ka halo ho le turani laya ni lai mai alo ho tak lova chuan Astra hotel manager chuan July ni som ni chuan police alo report to alo ni mai ka abo tang ni lia liam ta Maltese police te po chuan ngor takin mic chu an zong verenga chute chung chuan mai ka chung te German mi hi Malta ram lam hian chanchin hril turin an zu contact mi alwa mai ka chung te biak po na tur an thelo nge an ngai tha ve hrim hrim ti ero hriat ani lo afapa chanchin hriat lawin abo ta ti barthian alo hriat vele holiday an manna Croatia tang chuan thloko ngalin Daniela Maika naw nen chuan Malta chu anon pan ngal ani atira chuan thil chu a eng zonga thlir hram hram atumen a cheber thling lo hram turin angai tua flight amis pal awanga lo hota lo mai ani ang ti te a phone te chu a thlo bo emo an ruk sak awanga biak thailo chau ani ang ti te chung chu angai tu na chu ani chu tilaya a boiru na ber ero chu microphone in off tlat mai chu ani thung Barn hi Malta aron thlen hian a thei angin police te chu nu china chuna pui ve ngala englai puwa police ten an biak po thei turin phone bola chuna om chot bok Malta police te chun thei angin mic chu an zong zela Malta ram thlir ka hrang hrang te chu an thei angin an zong bok mai kanu sajen ero Germany lama chun omin Malta police te malak na le an thlen chin engkim chu hriat tir ani ve zel bok July ni somni pali sang ni le som paruka chuan
Interpol ho chuan an nu china chu ron zom ve in mai ka bo dan le nu china chu a zau ta hle mai chuti nu chui tu te bai vai taka anom chung chuan julani samni paru aloin her chuak na a mai ka bo watanga niriat na ani der to Malta police chuan khoya tangemo information an dong ta a information an don ero mi pui ma a ponzar ani lem lo thung police te ron betu chuan mai chu Malta khotlang lam tuipui kam kham ching chetaka akal thu aron soya chu kham ching chetak mun chu Dingley Cliffs antia fit zariat som ni lai sang ani helai mun hi Malta chuan sea level atanga te a mun sang lai ber ni in chulai mun atanga Mediterranean tuipui han thlir vel ta chu aman hlan tia khwalzin te po an kalna chalha thin ani chu mai pelama helai mun kalkonga hian catacomb of Rabat anti chu a omboka helai mun hian khwalzin te a hi ple bok thin ani helai mun catacomb hi mai khian tlo adu thuwa sei ni in mountain bike ho na pa hian police te a hril ve boka chu tiangani ta ka wang chuan police te chu rang takin chulai muna chuan kalin damdoi lam thiam te an kal tel baka wifing po an roi tel bok ani chulai muna chuan mai chu zan mu ngei anin bai sei mai ka pa ban le anaw Daniel po chu chulai muna chuan arang takin an kal ve ngala an va thlen ve meu chuan chanchin bumi thanam tak chu lo om to in mai ka pa chu zona engemaw zo turin an lo in ring thuap to bok mai chu zan mu tumen ma an la tan ta a dara khatlai an zon nu chuan an ui hroi chuan thil engemaw riat anei ta rang takin Daniel le Baron te chu lo in thir film turin police te chuan an nge na chuta an thil va mu chu meu chu tu te ma in thleng lo satia an du ngei chu ani mai chu an ngei mai ma se nun na reng reng alo nei to lo ani mai ka ruang an hu na hi khamsa tak omna hnuaya ani in a ruang chu hnim kara alo oma helai mun hi khwalzin te kaltam na mun tak ma ni se a ruang lo omna hi alan sar lo ema wangin mu chu avat lo alo ni a mountain bike ho ngei po chu a ruang an hu na chung fit sam ko vela sang khama chuan alo in khai bok paramedic te chun ruang chu rang taka seng hoin autopsy ti tur chuan an thon ngala chulai hmuna mai ka thil then khat chu officer te chuan an lo la khom zum zum bok mai ka ruang bola hian a sunglass le sneaker te mu nei in hotel atanga a chu a backpack aro mu tu reng reng a om lo chulai hnuaya lo nei tu pakhat chu police te chuan thilom zia zotin thil hriat a nei le nei lo te an zota mai ka pa po chuan a fapa bag te chu khonge om le ti in lo nei tu pa bola chuan a hriat mil takin a zot ve bok ma se chu pa chuan engma a hriat lo thu in a lo changa police te chuan an kaltir le maya chu ti rolin ban chuan chu lo nei tu pa mit menga chuan thil fel lo mutlatin a in hria angai ero a thameu lo ani Germany lama po chuan mai ka thi thu chuan a bil nu le a chung te chu a deng na hle boka etila hian Malta ram pum mai chu mai ka chanchin chuan a deng chho hal bok thil thleng ngai lo le thleng tur po an bei sei ngai lo thil an ramin a tong tamai chu Malta mi pui te hian poyan ti in an hre thiam lo tak zet ani chuti lain Germany lampo an bang bik chung lo an ram mi Malta a aruang an va charnot mai ti thu hretu te chu an lung oi lo tak zet ani mai ka thina chungchang chuina hian thil danglam tak tak thleng atam viu maya nu chui ol sam theina tur man ro le evidence om thei te hi mu turom lovin abo mi maya ama sabera chun ai te chu arung an mu lain an hotel lova a chunga a GoPro camera te abo veka an mu zong chu sneaker per khat le sunglass le GoPro case mai kan akong hrena alo hren han chau chu ani mai ka ruang paramedic ten an lak sona ambulance an phurdon lai hian ban chuan lo zotin intelligence officer chuan sunglass le sneaker baka GoPro case bak engma thil dang an mulova an thil mu ho chu officer dang ten an lo la community in ashila ma se ama nge hi mic rong bula thua mai ka thil vel la khom tu chu an rang si banan Malta ron thlena mai ka hotel thlenna astra wa thlen khan mai ka room number zale pangana chu hotel staff ten lo te ruak to in mai ka thil an lo da that zong zong po chu
abo bang umlovin barna kota chuan an hlan veka chungsinga chuan mai ka GoPro khesi atel lova chumyam zia chu mai khian a GoPro chu aking chuak ngei ti chu ani mai ka GoPro hi apa hian mu le thi adu ngui ngoya khata tangkha nu china tura thil tam tak an mu chu thei aring tlat ani Ruang an huni khan investigator team an roi tu ber mai che khan mai ka konga GoPro case chu kong sena han ani thule police ten an lak thu asoi ngai kha ania ma sen ni kha chu aliam nu chuan investigator team an roi tu nu ber le mai ka ruang boipuya aboran na huna tanga hala chuak tu police ho te chuan chu ting engma an mulo thuin an tang le tat lei si ani hemini vekin investigator team te chuan mai chu khama tanga atlak na awanga thi ani thu mi puima an pong chuak zuya ma se chu chu thil thei ni in alang lo ani khambung vut me tanga tlani ta sela ngil takin atlak lang mai kha arin omba ka arong lo omna le arong lo omdan tang chuan chu tiang ni in alang lo police te chuan atlak na huna tang hian alum sunani ti in han clip moi view don ma sela thil pomom tak chu alani thei chuang lo ani mai ka rung en dik tu te chuan mai khian atlak na hian ahong ru mun nia aso tlek ni in mai ka pa hi an rila chuti lain heti lai hian x-ray emo ti alani lova ataksa ayana akhoi atanga asoi mai nge do tan sil ti po a riat lo ani autopsy result hi thlakat nuwa achuak ve chawa report ta alan dan chuan mai kha aruangan sarma niriata khan alo boral to ti report ania chu hotel chu san ni chi kha ni in report na taran zel dana mai kha na taksa aru tlik engma anei lo ti ani le dai bok antu soye in kalkual tanu imaya police ten khama tanga tlani in mipuima an puang zara chu tiang chu lo ni don ta se autopsy result atanga alan danin ru tlik pakhat ma po anei mi bok silo kham fit zado na tangin atla a anun na hiala chana ma se ru tlik pakhat ma om lo thung han ngai tu mai poin khama tanga tla ti chu thil pomum tak ni in alang lova ten chuba ka chuan thup engemaw chu a awm nei in angai thei tan ta bawk ani police te hian puan chu du lo le thup an neia he case a hian engma an chui chuak dona a siat tak lo awangin mai ka pa chuan a fapa GoPro camera chungchanga chuan investigator team a an roi tu nu chu mu le nge tum ta thunga ma se ani chuan engma alo sei pui du ta hong lo mai chu chuan in ban rin hel na chu ti zualin beidon san mai chu atum bik lo afapa GoPro chu mu ngai tumin maltaram thunei tu te chu a thei angin anor ta charchara atopa chuan forensic department lamatang chuan camera chu an pe chok ta nge ani mase an camera lo pek chu GoPro ni lovin Canon digital camera dai ani memory card cheto chu petel bokin camera chunga lo invu sa ani thuan ril bok camera chu mai ka ta ni lo ti chian takin ban chu na ria chung thoda chu soin a bek chu midangin an lo ru po ani thei tia police ne na asoi po chuan a chana don chu malta mi pui te hian mi thi to ta engthil ma an ru lawang ti chi chu a chana don ani mai si atan chu tingina awang ve hle ani mirama afapa thia chu porin helom takathi ani lenghal pui thei ber tur police chen an pui thatu tlat lo mai box si chu mai ka chu da tan chuan arel na thlak tak zat ani ti ngai na dang aum tari lo Germany a huwa afapa ro chu William phot mai chu traberin burn chuan a heta a chu tiang tur chuan room man na asiam ta ani August som pasari chuan mai ka ruang chuan Germany chu lo thlengin vuitura bo sei ani lain thuthin thong tak dang an chiat bel le ta ruang som bol tu te chuan mai ka ruang taksa chunga chuan engma omlo ni om taka a taksa theb lutuk an mu chuan mak an ti ang rang viau mai aruang von chana turata na dam doi man engma om lo wangin aruang te chu alo troi tan ti boka autopsy han ti non le don pon ting ina om to lo ani thil thleng pa ngai lo le ni dan phung tu ni lawa tila om tak ngoi awang chuan German thu nei tu te chu rang taka riat tir vat nei in mai ka ruang po chu Hanover Medical University a chuan endik tura thon ngal ani bok chutale aruang an han endik chuan mai ka ruang chu
ke ji som paruk chi arit aloni ataksa chunga organ sang te po lak chu de uvek aloni ti an mu chu bok ani autopsy ti laya mi ring taksa organ sang lak chu hi chu investigation ti na ta na thil paimo ani awanga ti dan phung ani rualin autopsy ti zo dalu le vek ani thin mai kapa barn chuan maltaram thu nei tu ta hna na chu ngena thu jekin a thleng ngala afapa organ sang te an lak chu ta chu pekir le a afapa taksa ne na phu madu thu azia kani mase maltaram lama tanga an chana don chu hei hi ani mai ka ruang mu chu ani ma khan ramsaten mai ka organ sang hi an lo eral vek to tin mase chu chu thil oi om lo tak ani autopsy report a khan mai ka taksa ramsa se na nu ma a om thu report engma a om lo Oldenburg public prosecutor chuan thil dik lo in phum lian tak a om ti a ria tual thang ne na inzom ninge ya angai ta ka wangin mai ka ruang hi phum lova da thadri thain a reta a German thu nei tu de chuan mai ka case chu an mani ko ta an la tabuk University of Hanover forensic doctor chuan mai ka taksa chu entikla in a organs om to manglo awanga autopsy ti non hlei thei to lo ani awang chuan maltaram lama autopsy report chu thon turin maltalam abevele tangala mase achana andong lo hrim ani chiminu chuan mai kanu le pa chuan dan ang takin maltaram thu nei tu telaka chuan thuboi an thelu ta a mase thila olsam lo atirlama kan seitak ang khan maltaram thu nei tu te hian evidence om thei zong antibo lui vek ni in angai theya autopsy hantinon le turin mai ka organ sang te mu tur om to lova report copy thon tura an ngen la in maltaram lamin anom thon du bok si lo nen German sarkar tan po ti thei atlem hle German rama mai ka ruang endik ani le hian maltaram lamin mai ka organ sang ramsa ten an pudar zoni anti chu thil thei ani lo ti te chu an rengai mai ka vun vela ramsa han se na nu ma mu tur om mi lo ani kha khamsa ta ka tanga tlani si aru tiak om mi lo te po thil thei ani chuang lo mase chung zong chen tur chuan autopsy pa ngai takati le angaya chu tak chuan ti non theilo nan maltaram lam thu nei tu te hian heng organs te hi an petu lo ti na nge thil dang in thup om jok niang le November sang ni le som pasari thla khan ban chu malta hian kal la in afa pakhes chhin a in nam noi zong investigation team le police te betura kal ani a mase tu man ban hi an lo mutu lo ani ban chu da nang thlapin afa pakhes chungchang an china record le report te chu en adil le a chuan lam sang siamin chu po an pe chul du da chuang lo ani atopa chuan maltarama han German diplomat na in chung file te chu an en theita official file sarkarin ada that nge ni sia chuan document poimo mu tur alo omu ma lo reng ani January sang ni le soparia ta chuan German sarkar norna anasat ema wang chuan Malta sarkar chuan mai ka case chu an hong thale ta a German ram Ministry of Foreign Affairs malak na azara aliuliung ani reilo te hnuwa mai ka case document ma seber chuan German ram chu ron thleng halin German media lam chun an ngai venin chanchin an report chara German parliament a hil sei chu ani mase chu report a chun thil dang om chung lo mai ka chu khama tanga atla ka wanga thi ani ti tho chu report a alan dan chu ani boithak em mai chu betom takin Malta sarkar report hi ringlal ma se dot ani ziata lana tu document engma German lam hian thortur an nei big si lo lai tak chu ani mai ka pa ban hian afa pathina hian achan le awang tik tak riat chu adu awangin thei top tak mai mau achu a German sarkar le media lampon an thei top an chu pui ni inalang mase afa pa bora naram Malta sarkar atang hian abai siang pui na amu thei tlat lo ban chu na bai siang amu do chuangin a retalova in lama ti tu le mo phuna te len chu ve alo ngai tho bok nen ahun pum mai chu tinga han man ringot mai chu thil thei ni bi khek lo le ti chu na fa pathina chungchanga thunei tu te biak le nor chu ban san zai arel ve ta ani ti chuan mai case chu chi chu lovin tun thleng hian alo om ta ani mai ka thi dan le a case chi chu thei ani mi lo dana hian
ngai dan le sei tam hle maya chung jinga pomom ber ni alang chu mai ka hi tha ngei ni in a ko chunga atak sa peng rong po hi lak chu ani ngei mai heng hi organs traffic arte thil ti ani ngei arin om chuti ngalo ni ta se enga tinge malta sarkar hian thil ni na dik tak sei lova autopsy result te adik taka report apek chu du lova mai kha khama tanga atlak palawanga thi ani tia a sei tlat na chan ni angle maltaram hi ramte takte ni in crime rate po anhiamin tol thale ru ruk te atleng khat hleya arama moi ema wangle aral mon ema wangin khwalzin mi te pon an tlo na sa in tourism hi anram sumla lu na nar ber ania heting ang tol thanara thlak takhi anram alo thlenga ni chuan itam takin anram chu an tlo ser pha an hlawin an sumnar ato pangti an hlaw ni berin angai thai mai ka tol thi na hi an ngai saklovin an nam nur shrim ai ma in fing takin anram economy an thira anram sum le pai mu na ber atlak niam ai chuan ti in mai ka thi na chan ber hi an pung chu ngam lo ni in alang ber zo ani khati kha kan ti chu thei chu ni ta sela he thila hian enge ve dan te comment lama te ilo sui ve do na nia